ole channel te me lo thir sak thina lo khom mai atira tak pe channel hi ka video han da thapna ta na ka ti mai mai khan ni ama chu thian te khan ni til anon request zo thina kha tiang ho video en thon lo in thon te kha lo boi sa ka YouTube ba ka da lo en me ra kan ti mai zele de khan tu ti ang hisab kan siam chu ni ti ra tak po ama ra chu mi thon khatin rin ai lo tu jek sia kan siam chun zong be zela thiam angin thiam te chu tam lem lo ma se tu na tang chuan channel hi kan po sop te hlek tonga free sui dan ti ang chi te me chem dan ti ang chi te game siam mut na tur ang chi ka tiang rang bushcraft type ang chi te ha kan pol tel noi tonga short video in full ro chu engmo cha te chawin kan da anga silai ngor ngor chu ti tur hi tamun tuk lova to a chan chu mizo te in zir be kan nia thil kan tha zung zunga mi hre sa siam tuk tuk te hi alo no per lawa tin na tangka em lem lawa tin silai review han ti don hianin silai dor siam tu ti hen ho hian phal box silawa antin an mai mai an silai dor te kha advertisement kan lo ti puinan ne chu silai te kha hi lo ette chu tiang ka te hem scope te polo review te ti ang chi te kha ron nei phal thin sila chon ti tu chu tam tur ania amar chuan uitlat meya tu mai an phal thin lawa ram dang te angin ram dang ate chon ai thona te khan an review zo ai thon le te maya hatian chi te kha ti ngai nam lawa kan rama chuan an phal miao lo kha chon mi ta ho chop le kha te scope ti te silai te po in ho te lo phal lawa te man ka nei ang te kan tia anei po ka nei nual renga amar chu tang takin soyang sum hek ve chu wang chuan kan in thal ral de vek tu na phi chon yar kan po soi tur kan nei lem lawa amar chu arem chan dan ai kan ti bel zelanga kan thian tu te alo oma kan lo chiang lo te ne chuan number ta po hanin milo zot ula tin kan soi ho wanga ti khan kan thi angin kan in share ton thin don ni sum hu na tum le engemo ang chi zonga siam kan ni lawa in share ton na ka siam mai mai nia chuan thil ta kai zo hle lo tur ni chuan kan lo in thilanga kan in shefu lawa kan man fu lo dew ni pon kan in zot non zel mai don dia ko chapa ko ta po ni se ti khat comment lama da po chuan tu da tang chuan soi to ang khan bushcraft camping tiang chi lam bang tai free sui dan ti te ti rang rang ka short video in kan ti chau tan tu na chuan extra lang na ko ro no la vero kun dei tak kan chol to ai kan tran travel don nia fit lo pon na khop mai to lokal beula an ti hau dia dia lang chu to na